Hello chibai leh vek ule. Aw hei tun tum hianin Chanaka Eco Camp ka kal tuma ka video thenkhat te ka rawn pho chhuak leh dawn a. Guwahati kan zin hi chuanin hmun hrang hrang tlawh tur te awm nangin Chanaka Eco Camp hi chu tlawh ve ngei ngei turin ka duh chauh a. Khawpui chhung atang hian darkar khat leh min 48 vel tlan a ni a, a hla lo em em mai a, thiante nen phei chuanin a hla lo leh zual ni mahni a tlan tawp tawp ai chuanin Chanaka Eco Camp hi nuam em em mai a ni a, luipui bulah khanin nge white sand a lo in za a lo in phah hlawp mai a ni khanin a lo awm teuh mai a, a nuam em em mai a ni. Hetiang hmun hi keipawh Fan nuam ka ti a, rilru tih thawven nan te, hahdam nan te, thian zaho va len nan te hi nuam em em mai hemi tum pawh hian thian zahoin kan kal a nuam kan ti viau a ni. Chuvang chuanin inchhungkua a emaw thian ho a Guwahati te in lo zuk zin zuai nih chuanin hetiang lampang tui mi nih chuanin He Chanaka Eco Camp hi va tlawh ve ngei la, thiante nena hun hlimawm zawk birthday te hmang duh ni pawn birthday te pawh hman theih na tur khanin in te leh riahna tur te tent te khatiang chi ho kha an lo siam teuh mai hetah hianin hmun hrang hrang kha tlawh kual theiin riah theihna tur khanin duhthlan tur kha a awm a ni. Chuvang chuanin Guwahati zuk kal nih kha chuan heti lai hmun hi zuk fang ve ngei ula ka duh a, chubakah an rem hria ka ti a tihian zin mite tana Nuamsa tak kan zuk awmna tur ang khanin riahna tur te tiang tent tent out na tur te khan lo siam lo nghal vek mai. Zimli te tan chuan zuk intihhlim nan khan tlai hmun hi a fuh viau a ni. Chuvang chuan Guwahati zin te tan kha chuanin hemi hmun hi Chanaka hi lo zuk tlawh ve ngei ngei ru. In inchhir lo viau ang tih kha ka rawn hrilh ve leh duh chu a ni. Aw lo kal tawh tam tak pawhin awm ang, amaherawhchu chu kal lo te tan pawh A hriat tir na atan hei ka rawn video hi ka rawn hmang zuai ni aw lo zuk chho ve ngei ngei dawn nia hnai bai bawk si. Lirthei keng tan kha chuanin hei four wheeler keng tan chuanin parking kha cheng zah kha a ni a, hmun khatah khan an park tawp mai la hmun hran hran insawn lo khan nilengin tikhan i park thei a ni. Hei tihian keipawh video kan la kual a, amaherawh chu video te an vlog te ka thiam loh chi zawng tak mai a nia, duhthu chu sam lo viau amaherawh chu inhmu thiam mai ka ring a, kan tana hmun hla lo insenso na lo tak mai a, hmun nuam tak mai leh hlim taka hun zuk hman theihna kha a ni a, chuvang chuanin a inchhir awm loh viau mai a ni hetlai hmun a kal hi, hetlai hmun hi a thengthaw nuam a, boruak a nuam em em mai bawk a, a hla lo bawk si nen sum sen vak ngai loin. Hmun hlimawm tak mai kha thian za ho ten a zuk hman thei a ni. Guwahati zuk zin anih chuanin zuk tlawh ve ngei ngei ang che aw.